ka channel lo thlir tu zong zong te in zawai in chibai le vek ole pathian shwaina zara kumsang ni som ni pali January ni khat chu kan lo chuang kai le te der maya tun chung video chuanin kan khwa biate tang moi zia le anom zia te karon tilang dona abula changa top thangin min lo tler sak le cheu don ya tuna hian biate tlang a kan le ka hei anh uba thầy thế nào đâu nhỉ phiu nuam khop mai hei leng pun tam ve me mani khu lai feel khu wai me general conference biate an nei na mun kha nia hei a chak tlang a tuna na kan om me ka ni Feiti tao hay rồi lên bye bye cái mà hơn dòng cái tiếng Jessie Tharni đi cần khoa motor khởi sạc thấy biết là nha mà đúng không với này han thầy cùng Tharni nia với ni January ni khat sang hi som ni pali nia roi che khama hay tlang a kan lenga thian hidang podong kalvel me ka oi na lutuk so ni tlak ma he lampang tlang dung hi islungdar ani he alang chiang thei lo dewa chuan khi lampang tlang khi khobung tlang ani tuipui ral tlang dung nuam khop mai Miss Jessie so tilama son kanin son phaidon ni ta tur po moi vong vong khopa nim hle mai so kalpui te hau po lai cái trong trai na in na ni bia te tlang la mulau tan iron to ve nge don ya he no me me mani bia te in kal chuan in tlang hit lo nge nge tur ani he tlai ni tlak ma de win moi em mai ni fai boka nuam boka ni hei tun lai chu khwate ro zo ka nim hi hei aro deuh tat maya hring vak lawa anal turang pon anal thei che alo zo ka ni kan hot lem mai he lama lam lo anang he Calvary dance chau lo po hi thiam em mai ni SDO dance po thiam lo hei kan zuar nga la ni du tan ta ha ne mi te kan la sa Happy New Year! Kita yang lâu là Stephen á làm đồ ném Here để nó phẳng Liegen ja, Mathe, liegen
ni po hei khawthlang lama aliam dawn mek a aliam hma a kan han nang man thei hi kan van nei em ani biate tlang hi biate kholu om ani a biate khua kal chuanin lo han tlaw ve nge dawn nga ti kha kan cha du chewa ti chuan hei voin kan hun man te chu kham lo tak chungin khua te a thim hma a thasik ni te ani a chu wang chuan kan hawn a lo tul dawn ta a then khati ro chu hei an rawn kal dawn mek thunga ka channel lo thlir tu zawng zawng te hmuh nawmin lo tih ve ngei pawh ka ringa a bul atanga a tawp thlenga min thlir sak tu zawng zawng te chungah a tharin lawm thu kan sawi leh nghal bawk ani e.